true colors. Ziaktu Ruata Chhakchhuak. Ka guitar ban hu vek khop chuan ka kut chu athan to a. Achan chu Mizo maya audition kan neitu wang hian ka zamani. Kalu alo hun veta. Ka guitar chu kan per ripong maya. Drums anon tiri a kalau per milta. Ma se ka ma a thil pakhat ka mutlat. Chu thil chuan kamita chiang tak main min ron ena. Ka boi pha ta ve kani kha. Ben an lak na tura chuan kan tling ve ta lovani. Chu nu chu ka holam chuan ka ngai tu reu rewa. Jats jinga khana tel ve nge moni. Khatia min melavang khan kalau boi pha ta chu ania ka ui hle mai. Kapa khana boral ma. Kan skula tanga guitar zir tur an thlan ni a ka thlin ve lo tlai khan thu min cha a. He guitar hian lo in zir la. Midang in zir tir lo chema sela nang ma in lo zir ngat ngat ro min ti te kha ka hre chuaka. An nuwa mi ponan du mayang che ati te kha. Ma se athlon le tamai si. TV audition kan ne nia tling ho te chuan hla an ron thun ta nge nge a. Ma se an vocalist chu me chi ani. Audition kan ne laya min en kurtu kha ani boka. Azai thiamin awa han chelo tak em. An hla po chuan thlan a hlo chho ta hle mai. Ti hian zan ka mut muna ka ngai tua thina. Lo tling ta ni ilang chuan kanin mel hria tanga. Kanin ngai na anga. Konsan na vela te anuam don. Ma se dream mai mai ni si. Katan hian ko la eng ve don lovaniang ti in ka ngai tua fowa. Guitar per chu chol san du khopin ka beidong tran to ani. Ma se kanu le ka uwa wangin kala per shram thin. Kum khat vel aloral meu chuan thian ka chhar thar ve ta. Tuna chuan ben kan nei ve ta reng mai. Kanin lungrual hlom khop maya. Voi khat chu chan mari wai me hola kan ben chu kan zai ve don hlo mai le. Khanu te ben po kha an ron tel ve a. Ka thian ten hena tangin a ming ka re thei ta. Parte I halo ni ome. Bia kan chak le maya. An thun na backstage sa chuan kan thu ve thap maya. Ti chuan kan zai lo hun ve ta. Vocals kan nei lo wang chuan guitar per pa in ka zaya. Ma se ka hlasak kha an lo du hlom ngang mai. A changin a ranga amuang lai te chuan ka pia ka va en phaya. Parte chuan mu nom ti mel takin min la ron thlir zoya nuam ve du takani. Ti chuan engemaw concert te nau. Charity concert ti vela kan perform don te hian kanin mutafo maya. Karil ru hi alo hlim veng thin. Azai thiam ro pui si a. Kan bena lo tel thei se ka du thei khop mai. Tum khat chu concert na tho chuan kanin tong le ta a. Fiam thu in. Izai thiam sia ron lut dai mai ro ka lo ti fiama. Nang poi thiam thovalom lo lut zok ro min ti a. Ril ru po a hlim ho veng mai. Ma se ka ril ru nat ka lo ring phangai lo. Achan chu ka ben mate ten min thil mi alovin midang an lo la a. Karil ru na khop mai. Keima min thak tur bassist le vocalist mate chia an lo la a. Kan manager ka phone a. Ma se lo chol lok ro min ti a mak ka ti tak zetani. Kamini tang khan ka beidong to a. Ka guitar po mai mom ril zam noi khopin ka da rei ta. Karil ruwa per chak na haum to lo shim ani. Zan khat chu hard rock concert om dona. Chhangte wang chawin ka kal ve a. Parte te ben po an lo zai ve a. An zai zo in thut na an ron thu ve a. Kan ma lo ka an thu ve nge. In shet tir ka du lavani. Ma se min ron muta thova. Kabula aron thu chat maya. Tinge in bena khani tel to lova ibanga mi aron tia. Nia midangan latani kha kalau tia. Ani khoya ngai tel tak. Ila per ngai thovem aron tilia. Mai mom rili na zam khat tlat to. Per chana po ka nei to lo ka tilia. Min khongai mel le mai. Ka thian te chuan kanin hria chu mak an lo ti viau maya. Ti chuan hunakal hreta. Kum khat alo liam meu chuan ka ben zom thin po an ke dar le ti to. Ke po chuan guitar per ka ban san to a. School ka kal to lo wang chuan aran volin hun ka mang thin ani.
tu khachu Millennium Center ko ta charity concert an lo neya api mi puikara chuan parte ichu kawa mutahla umai kawa pan nai ta a ani po chu an bena alo tel to lova an lo ke dar ve to tho hi alo ni kanin mu chu kan hlim dun viau mai music kan ngai na dun boka concert a omna hi chuan kanin tong le no thin ma se kum khat vel kanin mutalova tuna chuan alo nula ang reng to khop mai number te in pe in kanin be chhun zom ta zela tu khachu bazara min lo kalpui ati a min ngana tan to viau mai ni po in kan bazar zo chuan jam room lama min hroi ta a hoang ka kal pe lo ka ti tlata ma se min pot bet tlat gitar lo in tung chula in min pe a per ka tung chuang lo ma se ka kuchula in min per tira tingai sim tak maya bidong ma ta che ithiam na hi lan chhuah tir tum ro min ti ta a ka pera ani point pera lo thiam ve tho mai ani chu azai pa a ka kuchu ka khor to ema wang chuna dik lo noi mai ma se ani chu anui mai mai ringot khamini tang khan ka du tel tela ama awang chuan ka guitar te chu hrufain ka practice le tan ta katana khuwa nurwa chu alo thleng ve ta ni ka ringa karil ru hi a hlim le ta veng mai ama chuan ka lunga oi em ani ti chuan parte nen chuan kanin komui tan ta hle maya college kal tan tirani boka an bara te hian khoya em kalo nga ka jam room a zai mai turin kan kal thin an ina po tuna chuan kaleng lut ngam ta anu alo sun ve to a unaw pathum ni inaw paber ni a khosa thei jok jok chu an ni lo ma se an fel em maya guitar te perin an varanda kan zai ho fo thin kanin nel chovia wa ma se ngai jong lampang ero kan soi dun ngai lo jan khachu thla eng boka dar som vela po kan la zaya kadara alu angata thlamuan mel takin azaira rata la te kan phua dun thina jan khachu SMS a hlathu mangin ka bem ta a hlathu mang thovin min du ve tho thu te chu aron ziak ve ta khami kha hlapa ngaya chu in athu te kan siam ngal nge parte pa chuan afanu chu atui pui ema zai tur point an som ve zau thin tu khat po function pakhata azai dona guitar per sakturin min ti a ani poina per pa ve tho boka kamini khan in thurwal chuang mi lovin korti sat engve kan haduna mi chuan true colors min ti pha hial mai kan ho nu chuan true colors min ti chan chu kanui ti za tu mai ni ti sat engve kan hak wang mai chau khania ti chuan tongka ngein kan in du thu chu kan in hrilta a chezia point kan lan tir ngam ve zela atopa phei chuan kan in mangai ta ben te denin pathian zara mi hret kan lo hlo ve ta zel mai parte saktur chu kan pahnia kan phuale keima phuate ani tlang puya asira kalo sai pui ve bok thin ani nen chuan voi tam chance kan neya ma se sex manero kan tum lo amai ro chu jan khat chu kan muduna wangin ka som ta a ma se atra wangin ka tilui ta lo ka ring tok che a mintinat karin lo wangin mun fala po kan om dun nguna baga kapai na ring ro pui cha si min ti a kata tang khan min mangai le zual ke po in ka mangai in ka duat le zual savani thakhat velaral nu chuan ka thian pa ka ben mate in min ron phone ta vairama beat contest ni na tura kal ve tur te select na turan nei don ti thumin ron hril hlau maya atling te chu ele in mante kalman te athlon vek dona chu mai ba ka an thlen san chuan ro pui taka choi moina engemaw an pek tur thu te loman hrim po athat tur thu te min ron hrila kanin ron khoma kan phur ta khop mai ti chuan azan rei tak thleng kan zir ta a an select ni chu lo thleng ta a kan ben minga tan true colors chu kan mang chhota zel mai rin ain kan che thra a parte I azai that ema wangani hialang ti chuan vairama kal ve tur chuan kan tling ta kan van hlim tak em
ti chuan kan zire tangat ngat maya ka phone cho ron riral rala hello o parte kalo ngai tua mek che sin ngei ti a ka ngai lutuk che kan jin hun tur ka ngak hlel to ke takhi ni o ibula ka riak thina nga tiro ngai bok lo ka phal lo tak taka vai hawan tamom sia min ku atlat zel ro te reng mai in siam to em ke chu kain siam zo vek to ai nak tu ka lo leng la min in siam pui ro atu ka che kan kal don ti la sia em parte nak tu chu kan chung te in nei mai tur vatlo lok ka du dewa atu ka kan kal mai don sia anin nei nin ko om ve man don si lo wa ka ti a ole iti dan dan ani mai ka mangai che nak tu ka chuan tluang takin ron hole don ni o ati a ole ke point ka mangai che ti chuan atu ka engthil nge thleng don ti hремye lovin ngai thatakin kan muta ani atu ka chuan ka then pa nen kanin khal chuaka darkar khat don lai kalani a tlai dar nga thim thet theta kan ho a bike nunga chuan pa chuan parte nen kanin berenga ma che motor kan to dona wang le kan tlan chak em awangin kong thlanga kan tlan liam thlata thingzuma tak kamit pahni chu ka chuna engma ka mu theilo tle min kalu ka so boka ka then pa na tuar thom po chu ka mu theilo ka phone na tanga parte ron tong thom chu ka hre pharwaya ma se khonge ka mobile om tak ka dapa athim veka engma ka mu thei talo ti chuan luhai ni khorelovin kom zui ta ngalani ka harle chuan kamitan lo tuama khumpa khata ka lo mu a khonge ka om na hi kamit tuam na hi phel ro u ka ti a ma se nurse pakhataniang chunu chuan phelala hun lo alo ti a ka chung tele thian te po anon kalani ang minon bi a kabula chuan parte pa lo om vereng mai kan in kwa parte vairama chuan ka tel pui theilo mai thei cheu kamit hi dam ma lo chuan naktuk mai ani to sia ka ti a ti chuan a hnu fe a mut thina in min chiwa kabula doctor le nurse te po an tong nuai nuaya ma se ka harle me chuan motora ka lo chuang to min hon pui dona niang ka ti a ma se vairam lam kan lo panani khonge parte ka ti fata alo kal le theilowa nangmani thiam vek thowa izai pa mai don nia chuan imit kha a hmuna kan phel don bok ti in ka ben mate pakha chuan min hrilta a awan poite reng em ka phur lo le zo ta vek mai ti chuan vairam chu kan thleng thlata a chhun nge zan po ka hrelo in pakhata kan om fe nu chuan damdoi in lama min hruai ta a kami tumna chu min phel sakta kamuthei veka kalom kher mai ma se kalom rual rualin kamai parte I halo kal velo chu poi ka ti hle mai ti chuan bit contest sa chuan kan tel ve a top 8 a kan lang phave hial kar khat vel bazar pa in om hri kan tuma tel ve tho me che pakhat nen kan in chara a chelo em mai le ngal linda I ani nge nge aizol kan ho thlengin kan in beta zel mai in kan thlen nu chuan parte te na ka le ngala ma se apa ina zin alo ti a makati takzet apa te mi zele an chung ko mi zia shim chu makati ni dangan angkat lovani ti chuan parte I aum lo ta ka chuan lindai nen kanin betan ta zela kan vocal satan ron tang ta hial parte pa chuan parte chu college ka lovin thingtlang a om char don aditlat maya ka beidong ru thei khop mai da thalanga kain ena piangin a mele amit meng chu ka hmu si a kami chu chiang takin ka entry na parte in amit meng moi tak maya min en lai chu mit thla ka hmu war thin ti chuan kum khatalo liama parte te na po ka leng tangai lo kama sei cha reply thei box si lo nen ka phone a pick up ngai box si lo wang chuan ka beidong tran to ani tu khat chu ka leng kuala ka hodonin dor pui phaya ka kala chutia engemaw ka ngai tu areu lai tak chuan kong sira tu emaw me che pakhat lo zai ri hi ka ria ka ding chot maya
parte o nge ni ama a guitar lo in perpa chuan kutalo do ani chu karil ruwa han na te lul em api atang chuan ka in tatlok tlok maya pathian hla kan phuadun te chu asa a karil ruwa na tak zet min thong tak zet ani ti chuan hre chung chuan ka ho san ta a in ka thleng chi a dar thlanga ka in en ngal vata kamit tak chu ka ena ni e parte imit nge ni kamit kha khatimaya damma kha ani ka ring lo re ngani katan parte chuan amit alo hlan ta ani don chu midang zong khan karil ru anat lutukan hlo wang le contest na ka ti that thelo an hlo wang khan min hril du lovani SMS po min reply thei chi lo ni to lo engkim ka riat to awang chuan an ina ka kala alo jin reng lo kavalen chang chuan aruma alo tom tlat thin hi alo ni a kapom hal vong mai kavahan lai na tak em ruat midel mai kanito ma se poi ka tilo ti po hian ka mu thei tho che alom in thiam lo du su vairamazin tur khan ke ai nang ipoi mo jok tlata ka lo tlina ni turani yang iti kha ka hrenga bopel tir che ka phal lovani i lo tlin nge po ka beise vocal star in la ti po ka ria ke chu buai pui om le kai zel ngai ka ni to ti in soya atar mit dum avo chu ka lak saka ma se mit mu renga nei lo ni e kamita chuan amit mu chu a om vek to ani soi tu reng ka khelo kamit tui atla a parte chuan ruat tu na chuan kamit tui tlak ai imit tui atla to nga imut thil point kamu hil ve ti na ani ang om dun reng lo mai la kan thin lung chu mun khata om reng tho ti na ani don ani ati lai te chuan kan nu ka ula karil ruana tak setani kanun pum chu atan man ka du'a engtik lai poina bula ka oma engkim ka boy pui sak vek thin ka mangaya ani pon min mangai ma se nupuya ne ka tumina du ngai lo mo eng ma ti thei lo le middle mai in du don em ni ati tlat thin ma se ke chuan atan engkim ka huamani an lo har sa ve ang reng bok nen kholaya kudoa azai le mai tur chu ka ngai ngam thei thlot lovani ti chuan kan ben po chu kanin mukhom khata kan kedar le than ti mai to katan he mangai na ka don hi allu e ma mangai na dik takani in ka ria ti chuan thakhat nuwa chuan pathian zara phai tang chuan mit an ron do nei ta amin neitu nu ero athi to ani doctor te khan kan chanchin an hriat ve veka wangin parte tan khan ruam man an lo siam veka lo ni a pathian wang liao ani ti chuan kan ben chu kan in zom khom thale thei ta boka true colors ti in mi pui chu an lo outdoor tur maya ama ang khan stay sa chuan kan zai le thei ta anu kum thum nu parte ne na kanin nei nu in kan ben ming true colors chu om zia kan threta chi a rong pani hi chopol ta ila akhoi zok ma lak ran thein an om to ngai lo ke ni pani po kanin thlun zom to a lak ran mai thei kan ni to lovani atop ta